โอเลง่ายขัดตูเตจิใบเลเวกุเลกระดมันนี่จวนนิจานข้าทนทุทาร์กรุนดาเซียชินหุนขานีมาเซกันมสำลาววางินทนทุทาร์กรุนดาเทตลาวาปัทยันจารากระดมันนี่พอจวนอินตันทนทุทารุนดาฮีเกยโปฮิอันกระดูเอ็มเจงันนี่ตีฮีมินลาวเชียสักเชวโดนเนียจวนชิเซลนาชากันในเทเซลนาตูรินปัทยันเนนามินลาวจงใจปุยเชวตูรินกังเกนิงกระซอมเจวาลัลปันเจมาตีกระดมันนี่พอจวนอินตันทนทุทารุนดาเลเซลกระตุมันนี่มาลาฮิอันลัลฟานูมิลีฮีอาโอมาลัลฟานูมิลีจูลัลฟานูอันยังอินอันวามซาอินเอตูเดจูอดูอังเปียงจูไอเทเซลติตูร์ฮีอันนี้อามาจูทิลเอดูมีตักไมอาลงนิเรงเรียงบกเนนเอ็งไลโปอินคอยมุนาปูทิลเอเรียงไม่ชีนันนี้ลัลฟานูมิลีจวนอันนี้เตลินทิลไอนัสจวลเตลาอามุทิลไลโปอินอามังละมาตัลทิลอาลาวละเอเซลชีนันนี้จุดยังจูอันนี้วางินลัลฟานูมิลีจูอดูลเตจูอาลาวเกียร์โซดินอาลาวเท้าตะเตลมายาอาทมโนเตโปจูหักตกมังอันนี้ตะลาวาอาไม่รู้จูลัลฟานูมิลีจูอาเปียนมวยลาวเลมาเซลาเลขาเทียมเทียนอาฟิงเอ็มทุงอันนี้ลัลฟานูมิลีจวนอูนาวนูอันนี้อูนาวนูจูโรจีนี่อินโรจีจูลัลฟานูมิลีอังลาวตักไม่อินอาเมลชาอินอาเปียนอันนัลเอ็มจูบากาอามิงพุทธันอังเงินสมมวยเอ็มไม่โรสปาริมตุยตักอังมายาริมตุยเจ็กไม่จูอันนี้บกาจูอาซัมริมตุยตักไม่จวนทิลดีเทนามักตักไม่ฮีอันนี้บกานีอาไม่รู้จูวันนี้นะฮีมีปกตินั่นเองเวกเทอันนี้บิกชินแล้ววางยินลัลฟานูโรจีโปจวนเลขาอาทิยมเทแล้วเอ็มจูบากาฟินละมาจวนอูนาวนูมิลีจูอัดลุกแล้วเอ็มบกานีหุ่นจูอาลาวกัลเวเจลาลัลฟานูมิลีเลลัลฟานูโรจีจูอันเปียนพุงอาเลอันมีเจียคงตินเรียงอาจวนอันนินอันลาวนาจูอันนัสเตลาลัลฟานูมิลีจูอาฟินเอ็มบากาอาตักซาจูอาจักเตลเลบกาอาไม่รู้จูอาตักซาจูอาท้าวจวลเตลบางจวนชิโอมาตีอินอาตักสลันดานจวนอาติลุงไงจันตานีโคลายาหันกัลชัวเวจังเตจวนอาท้าวมาบางจวนมีเตจวนมักติเมลตักไม่เฮียนอันเราเรียงชีนาจูลัลฟานูมิลีจวนอาเราหมู่ไม่เฮาลาวามีเต็นอันเอ็นดานบางจวนชิโอมาตีอินอามาจูอันกิลตัวโซดเอ็มจูบางจวนปนละมาหันกัลชัวเตเลมีดังเตจิงอาเตจูนวมอาติเราจันตาอามาจะว่าปินตนาอิงกัลคุมินมีดังเตจิงอาจูอาดูตะเรียงลาวานีจูอันวูจวนเชติอามินมิลีบางจวนอาลุงไงเวตเอ็มมิลีท้าวลุตุกจูตีเรตุมินอาชานินตูเตอาเซียมสักชีนันีอาไม่รู้จูมิลีนุนจูอังวิมาบางเลอาท้าวลุตุกนาบางอานุนชิอมตักมายบางจวนอันวูอินดูสักตักตูระนุนเกนสักเตโปจูเราดูเราวินอันวูจูอเป็นตนาจังจวนชวักดูรินอาเราชิลชีนันีนิคัดจูอูนาวนูโรจีจูมิลีเป็นตนาจวนนรุนกลามิลีเนนาจวนอูนาวนูลัลฟานูจงเตตานลามนักหุ่นบัวใส่อันนี้โดนาจุดอาจวนเตลเวกจากลุตุกาคงอายินมินช่วยเวทยังตีอินอาสวยตาลัลฟานูมิลีจวนนิลาเวมีเต็นอันนุยจัดไม่ตูระจุลายมุนกัลเวจูกระดูมีอาลวานีตีอินอาลาวนาราโรจิจวนอาหารสมยาจงโปอินมิลีจวนอาลาวนาร์ฟิตชักมายานีจุมิตุกจิงอาจวนมิลีอิตุยตะกาลาวละมุทิลายินอาปินดันกงกาจูตุยโมฮิอันอารุนกิกดดตามิลีอิมุฮิลตุยลาจูจียงเอ็มไมฮิอันอาหารตาอาหารหอยชวาจวนอาปินดันจุงอาจวนอูนาวนูโรจิจูอารุนพลานลูตาอูนาวนูจานอินฮิลามนักหุ่นขานิตัวเนียคงอายินมิงกัลปุยชามังจิโอตีอินอารุนนอร์เลตเซกมายามิลีจวนเฮติยังฮิอันมินติบวยเรงเตจูโรจีอีหุ่นโครัลทนไม่ยันี
engtin po min so mala ibula chuan kalokal don chuang lavani alo tile tlat maya chuti lai chuan anu chu pindana chuan ron lut ve in mili hnena chuan mili lamna huna chuan kalchak lo mala khonga in min chanpui sha mangche e u naw nu roji hian lamna huna chuan kalve nge atum chi a ma che ani hi chui shat angin ache phim khur lovin ache zeilo em mai chi a chu wangin awache swal palma yang ti ka hlawani chu wang chuan khongai takin keima wang chau talpo in kangai thatna turin lamna huna chuan vatel ve sham ta che ti in aron soi vele tani anu in chutia ron soi ta ka chuan mili chuan yal ngai na ashe talawa ole nimai ro che ma che tun chumba khi chu min be sei to mi aturani lawang ati a ti chuan lamna huna tel tur chuan an unaw chuan anin buat sai ta a roji chuan korfual moi tak tam tak anei lain mili ero chuan athau em awang chuan hak tok pakhat chau anei thung ani ti chuan anin pe fel nuwa chuan annu chu anmang tha nu in lamna huna kal tur chuan sakor tolai lira chuangin ankal chuak ta ni hun engemaw chen ankal nuwa chuan thingtlang kho pakhata hian dingin an sakor tolai lira tang chuan an han chuka mili chuan roji hnena chuan kajila cham to hle mai he khuwa hian e turengemaw kan ngai tuanga yani ati a amai ro chu van duai thlak tak mai in chu khuwa chuan khokheng na satak an tor mek lai hi alo ni a chu wang chuan e tur engma an lo nei to lawa an mani po chu ril chamin an lo chau che zo vek to ni chu an han ria chuan mili le roji chuan an khongai ta ema roji chuan mili hnena chuan unaw nu he khomi te hi kan chan pui nge anga yani ti dan tur engemaw han ngai thwa ta che ati a mili chuan tui omna a han zong ta a afinna wang chuan reilo te a chuan tui omna chu azong mufu ta a mili in a zon huna tang chuan tui tam em mai chu aron chik chuak ta pur maya hun rei tak nuwa tui in tur an han mule ta ka chuan khomi te chu an hlimin an lom em ani midang te chan pui theya oma wang chuan mili po chu a hlim ema ke po hian changkai na le lutna chu kalo nei ve thawani hi mole ati a ti chuan chu khomi te chu an unaw chuan an chanpui chhunzom ta zela an huan khoro vek to te chu thlai an chin le thena turin an din thar sak le ta ni mili chuan huana thlai te a chin nuwa chuan roji chuan asama thil ti thena mangin thlai te chu alo than tira thingkung le pangpar ro vek to te po chu nun na thar apele bokani mili te unaw win an chanpui awang chuan chu khomi te chu mili te unaw chunga chuan an lom ema e tur tam tak mai pe in an bula chuan cheng ve ri turin an lo soma amai ro chu lamna hun chu an thlen vat angai to wangin mili te unaw chuan an somna chu an lo hnara chu khomi te hnena chuan e turan pe ka wanga lom thu an soi nu in chu khwa chu an chwa san ta ni ti chuan atopa chuan mili le roji chuan lamna mun an bua sai na lal in chu an bathleng ve thei ta shama roji chuan lamna huna telve wat to chu achak awangin acha chung to maya mili ero chuan ai tu ringo chu alo buai pui ve thungani roji chu aphur to in ahlim ema lal ina in cheina pindana chuan a unaw nu mili chu anor lut soka a thumno te chu phor chuakin moi ti ber mai chu a hanin bela ama chu a mel that awang le a pian te chu a moi awangin a kor chu a in me ema pangpar moi tak ang mai hi ani a mili po chuan a kor hak tok om chun a ken ve chu phor chuakin hak ve a han tuma ma che khomi ten e turan pek te kha alo e hnem awangin alo thau bel le to hi alo ni a chu wangin akor hak to kom chun aken po chu a in thol thei ta reng lo mai ani mili chuan roji hnena chuan roji ke chu kalo tel ve lo mai ange helai huna hiang kalo nga kang che
nang ma in bakal mai ro ti in a han soya ma che Rosie chuan alo du ozong lo maya ni lo mili khongai in ka rual in local ve sham ro itelo chuan ka kalngam reng hei nem alo tile tlat maya mili chuan chak lo hle ma sela a unau nu Rosie in angin lui tlat awang chuan lamna hmuna tel ve tur chuan ain bua sai le ta a Rosie hena chuan ani le min lo puite ati a ti chuan Rosie chuan mili chu akor chu hak tir tumin atan pui ta ni hun engemaw chian har sati takan be fat nuwa chuan atopa chuan Rosie chuan mili kor hnung chu akil thei ta shama amai ro chu akor hak chu atot em awang chuan mili chu ache hlei thei lawa akor hak chuan ataksa chu aphuar tot em awang chuan a omanuam lo hle ani zana lo ni akhua alo thimfel nuwa chuan lal ina lamna anbua saina hmun chu alo eng ve ta war maya Rosie le mili chu lal ina lamna tel tur chuan an kal ve ta a lal in chunga an va pen lu rual chuan an mania chuan mitin te mit chu alo fu ngal thup maya apian moi lo na wang chuan mili chu in kil to yin azak em a helai hmuna zong te hian ka thau em awang hian min lo nui zat nge don ani hi ti in angai tu a ma chi angai tu dan lo ang tak mai chuan thil chu aron thleng ta zoka lamna hmuna lo zong te chuan mili chu kong lo kianin an lo nui zat reng lawani chu mili chuan makati in alom ve ta hle a tlem chuan a nuam lo lutuk te po chu are ve ta dewa chu ti lai chuan seisa chuan mi pakhat hi aron ding chuaka lal fanu mel thatak tak local zong te in vain helai hmuna hian kan lo ma cheu lal papa liu ka cha chuan in jinga hian mi pakhat chau alam pui don chewa lal papa in alam pui nula chuan lal papa ina chauna achiam chu paltlangin hne na achang ti na ani don ani ti in aron puang ta ni mili chuan in elna tel chu a she em maya ma che Rosie chuan tel ve nge tu le a thei top chua turin alo fui ve renga chu wangin she chung chuan mili chuan lal papa ina chauna asiam te chu ma chonin in elna chuan atel ve ta ni mili chu nula fing le sia na zau tak mai ania wangin in elna azona an zo zong te chu thiam tak le fing takin alo chang thei veka chu wangin in elna chuan ne tua puan ni in luman adong ta ni lamna hmuna kal khom zong te chuan mili fin na chu an ngai sangin luman dong tu ani po chu phu an ti in tu ma chuan an thik reng lawa an zawai mai chuan mili chu an lompui em vekani mili in loman te adon fel nuwa chuan an sir kong ka tang chuan lal papa liu ka sa chu aron kal chuak ta zana lal papa liu ka chamel thatak mai a han mo chuan mili chu azam na chai in alung phu te chu arang hle ani lal papa liu ka sa chu mili bula chuan ron dingin mili chu lam puyatan aron soma mili chuan makati in ama chu ain sit le ta em a lal papa te chuan nulam hel tha le pian nal tak chawlo chu an lam pui du kalo ringai mi alawa chin engtin nge ke ang pian nal lo tak mai hi lam pui tan min som du jok le ti in angai to a ti chuan lal papa nen chuan an lam dun ta a akur hak chu atot em awangin militan chuan han lam le han che son rimot mai po chu thil har sa le khir tak mai ani a ache chu akhur em awangin lal papa ke ate chuan alo ra palle thina ni amai ro chu lal papa liu ka sa chuan chung thil chu engatan ma angai lo ni in alanga mili hna chuan kapa in voi tam tak lal fanu mel thatak tak te nu puya nei turin thu min lo ron to thina ma che chung lal fanu te chu an ngai tuana atlemin an mani ma an sial em veka chu wangin nu puya tan kadu ngai lawani ke chuan an pon lam lan dan ni lawin an chung ril thatna le mi fing tak an niam ti hi kangai pui mo jo kani ti in lal fanu mili hna chuan asoi ta ni
lalfapa in chu tianga han soita ka chuan mili chu ahlimin ama po chu tlem chuan a inring tok ve ta dewa amai ro chu chutian nuam ti taka lalfapa nen an lam dun mek lai chuan thum engemaw hi aron omta thuta mili chuan engthil nge thleng ti en tumin akor chu a han ena akor chu atot em awangin thui tak mai hian alo chejeng mai hi alo ni a chu mu chuan mili chu azakin achi aina sa ema ama mai chuan ti dan tur a hria lawa wangin a unaw nu roji chanpui nangen tumin roji chu a han zong kwal vela abe se lo tak mai in roji chu mi swal pahni tin pindana changa an zon chuak lai chu awang mu fu ta ni mili chuan thildang engma angai tua thei talawa a unaw nu roji chu chan chua tumin pindana chang chuan manmu emin atlan chuak ve ta ngala lalfapa bo chuan shilhai takin alo zui ve boka suam hang pani te chuan roji chu tulai lir chunga dalu tin chulai hmuna chang chuan tlan bo pui antuma mili le roji in khopa khatami ti an chan pui lai kha chung suam hang mi pani te chuan lo mu fu in roji samin thil ti the namak tak mai ne ni ti an mu khan roji chu mana poisa siam na man chang kai an lo tu mani chu wangin an lo zui ru reng mai hi alo ni a roji chet polo na le amol na churem changa lo mangin an lo ru bo ta ni suam mang ten roji i sakor tulai lira an tlan liam pui lai chu mili chuan wa mu manin alungai ema lalfapa ne na kan lam du na wangin roji hi kalau ngai tua tok lawani chu wangin hetiang thil hi alo thleng ta ni hi ka chan chuak nge turani ti in angai to a ama chu mi chakle thasui nga tak mai ania wangin tulai lir chu achak the ang beratlanin a zui ve ta a atlan chak ma wangin reilo te a chuan tulai lir chu a phak ta a tulai lir chu ti din tumin achak na zong som khomin apot ta waka tulai lir chu tu sopin achunga chuang suam mang pani te po chu aron phi chuak lop mayani mili chuan roji chu tulai lir atang chuan lo chuak wa turin a han shila ma se tulai lir lu in asokna wang chuan roji po chu ni khoshelawin alo ri hi alo ni a mili chuan sakor tulai lir atang chuan la chuakin apua a suam mang pani ten an ron nan chin le ma chuan man mo takin atlan chiat pui ta ni suam mang pani te chuan thinrim mai hian an ron zui ve ngala chu hria in mili chu a thei to pachakin atlan zela a unaw nu chu an puta chuan man tir le atum to lo hle ani ma se an ma chuan dilian mai hi alo tatlat maya atira chuan mili chu amang angve man hle a ma se ti dan tur a han ngai to awat wata atak salen na le achak na chu man changkai atum le ta a ti chuan tui chunga chuan azuklu ta roji chu achunga chuan thutura silin roji ahnunga han thut vele chuan chu tui pui chu a hleu pui ta ni roji chuan mili hna chuan unaw nu englai puwa min ven him reng thina wang le kata nai reng thina wang hian kalom ta ka zetani ti in lom thu a han soya mili po in a unaw nu roji chuan englai po in a mangai in a fui reng thina ni ti a hria a chu wangin an unaw chuan an lo in mangai thar zual le ta ema an hnung lama chuan suam mang pani te chuan an la ron zui zela wangin an la ka changa tlan chia tum chuan malam panin an tlan dun le ta ni ma che van dwai thlak tak mai in an ma chuan kham sang mai hi alo le tatlat maya chu kham chu zuan thlang na chi zia zang ani si lawa wangin roji le mili chu an mang ang le ta ema an hnunga chuan suam mang pani te chuan ron zuin an ron nang ching don tamaya du thlan tur dang anei to lawa wangin mili chuan akut longin chung suam mang pani ro thap tak mai te chu abe let ve ta top mayani amai ro chu chakin thasui nga hle ma sela ama chau chuan chung suam mang pani te chu a hne thei tamai bik lawa
suam mang pakhat zuk nin anin be mek lai chuan Rosie i mang ang taka che thom chu a heta a suam mang pakhat zuk chuan Rosie chu lo man bet le in hruai bo le atum hi alo ni a unau nu chu chan chua le ngei adu a chu wangin suam mang a be mek chu a thei top chua in a han be zui le ta a ma se suam mang pa chuan angun na ma lo hliamin mili chuan aban le ataksa mun chen khata te chuan liam na tak atwar ta ni liam na tak anei to wang chuan mili chu a chaw to em a suam mang pa chu be zel turin thashui po anei talawa mang ang le be dong em a umlai chuan an bula chuan lal fa paliu ka sakha arun lang hlol maya mili chuan hlau thong tak mai hian enga tingi engwangin nge helai hmuna hian iron kalve alo ti a lal fa paliu ka sa chuan a chan chu ka hmangai che ni ti in alo changa ti chuan lal fa paliu ka sa chuan mili chu kwa in khama chuan an thlok thladun ta del maya chuta chuan mili chu aron har chuak ta hlol maya chung thil thleng zong te chu amumang vek hi an lo ni a unau nu Rosie chu apindana chuan alo lut ve chia boka mili chuan hlim em a Rosie chu lo kwa pai in I him chu kawan lom tak em Rosie ati a annu e tur siam rim tui tak mai chu sia in chau kalam panin an kal dun ta ni anu chuan mili alo mu ve le chuan hele ka fanu mili itan e tur tui tak mai thauna pai lo chi kalo siam cheu mai ania idu to kin e theyang ti in alo soi siama mili le Rosie le anu chuan lim takin tuk chuan chu an kil ho ta ni chu tianga mumang mak tak mai ane hnu tang chuan mili chuan ama insit le inkil toi chu aban san ta a chung te chuan an hmangai zia sia in an bula chuan a hun tam jok a hmang vele ta a kholaya a han kal chua chang te po chuan mire thei te le chanpui ngai te chu a chanpui zela chu wangin mitin te chuan mili chu an ngai na in a thau em awang chuan a chan chin chu a chalo zongin an soin an ni so ngai reng lawani ti chuan mili chuan ai chak zonga piang te e bor to lovin a taksa ta na thatur le thau pai tam lo chi te a thlang zel to a taksa a hrisel na tur le a pian te po alo nal thei zong na turin exar regular takin ala thin boka thil engkim a eng zonga thlirin midang te jinga tam te azir ta zel boka chutianga anun a man chauta ka chuan ama po chu alo hriselin a pian te alo nal tel tela ama zong a in alo him zual to bokani